Mallory chu pasal nei mai tur ani awangin an in nei na hmun tur Denver lama a in khal thla a kong laka chuan a unaw nu elai nen in bia in an hlim dun hle reivak lawa chuan an video call chu titopin thale ram palai lenga ma ni chawin atlan chhun zoma chutia khohar taka atlan lai chuan a pasal hual Brett hnen atangin voicemail adong ta ani phur takin an ngai thla a Brett chuan an honeymoon man tur ro kholna engemaw awanga cancel angai thu hrilin poyati thu aron soi tamai akar khallai chu himdam taka aom na hmuna khalthleng tur le uluk taka en kol turin aron la cha zui abei selo deuh thuthar a hriat taka chuan angai thla chhun zom zel du talova aril ru thlakin konghla zawk Grand Canyon lama akar chu a her koi ve ngal dai bok ama ero chu thuyatlan hmain a chuan na lir thei chu anuar tatlat mai le mechanic han ko mai tur anom der box silo car bonnet chu hongin an check kual vela a thiam chi engma a om lawa wang chuan a in khoi bal hle ringot akut te chu silfain anin hual na zungbun te chu an phel thate te a roadside assistance call atumta ani van doi thak takin network alo nei haulo mai pon lama chuakin a phone chu an lek kual vela chuti chung po chuan mason na engma a om thei chuang lo a beidong chu car chunga thulutin seat bula thil om te chu an dap kual vela atum lo davin no chizuar ho thalak a muta night club fakna pamphlet lo nirangin a pasal hual Brett chuan night club alo vatlo ve thin ti a hriat taka chuan alung oi lo hle phunwa nuwa chungin soda ken chu an honga ala in ti buak zui karata chu chuakin a thomno thlak na tur an dap kual vela kor halova a om lai tak chuan tlangwal pakhathi aron langnol mai ati phuzok nge chupa chuan nel om taka ron bia in aming Chris ani thule harsan a to dan te chu an zot luama van nei thlak takin akar po anin siam that sakta ani Mallory chuan lom thu soinan poisa pe kan tuma tlangwale ro chuan alo du tlatlo a pasal nei na le honeymoon atan sumle payan mamo hnem tur thu thrilin atana khol zok turin an cha zuya chumi hnu chuan lom thu hrilmol mol pa in akal santa thuyatlan hma in Mallory chuan aril ruk athak le thuta a thian charthar chu arwala kalve turin an som le Chris chuan alo du ve mai boxi konglaka chuan ti chhun zomin an nui bok boka anin mil phian don ni na lang Chris chuan zona sang zotin thatakin anin chang zela a unaw nu elai chanchin anin zo luktak viawa chuan Mallory ngai chu a thata chi alo konglaka chuan khonge kalatum an zot chianga Chris ala chuan khonai bera ti chowin alo chang le khonai ber po chu engti hlange hriat ani der silo ram palai lenga mel hriat lo thian char thar han phur ngot chu meichi om nem jok tan phei chuan a fu chi don lo ni in alang tran a bialpa om na hmun le an relationship chungchang te zotin tongkam a thada chotul tula ato pa phei chuan mi pat mei chiat na hoi zongin a fiam tamai Mallory do theina in atlin tangang lova akar chu tidingin chuknal turin a hrilta mi khwal tlangwale ro chuan chukalo tum teuh lo Mallory zok lau thong chuan tlan chiat tumin kar kongkhar chuan honga chu vele Chris chuan nget taka abana thram sakin chemtenen avauta ani asoi anga aom lawani chuan thisen chua hrelo tur thu soin avong ngal rap bok
chemtea in tin ran chungin kongdanga anin tlan tir zuya akal tumna ni mi alo motel rausan to lam an pantadai mai Mallory chu aril ru a ha tula mikhwal pa hruai tumna punan thlen ma nge in thil engemaw tak ti watangai ti chu hril hran pa angai to lo engemaw chen an tlan le hnu chuan Christian seatbelt a hreng lo ti a hra chuaka tlan chuana kong om chuna ni ringin chak zet hian accelerator chu an pama thok le khata kong sira tlak dalan siam chu asuta bur mai le an accident nu revak lawa chuan Mallory chu aron har chuaka car chu alet lingzong alo dingin a chunga alo tang ran a thian pa mel ero mutur a om ve to lo wa chu mayan tuma a ke chu a sit le car kong kharin kara get takin alo la tang zui a pia dewa chuan Chris apo alo let ve ngat bok thom dim thei ang ber che in a kor chu an pot thler te a akut thi nuang chu atuam fel nuwa pona Chris chem te thau chu avacharta ani reivak lawa chuan Chris apo aron har chuak vele a beise ain so na lutuk lo ni inalang car chunga a thian nu lo la tang rengan muta ka chuan an nui so kual vela ngei om taka tong khumin akal bo san tadai mai Mallory chuan aw lom ma se angai thak sak du lem lo man mo takin a phone an dap le a mu mai lawa wangin car hon a med rituar tuar bok ram palai lenga tranpui tu mamo takin atang ta der mai trapin aw tuar ma se tuma athom shapha anom silo khuwa thim nu chuan boruak chu aron vote tela akela chu ala tang tlat boxi Theilavin a hoodie chu anin bela a wedding dress pekna chu blanket atana mangin akwa lum ta top mai a omdan a hre om to te reng nen reilo te a thom aron oma a bulvela thingtang te chu tliakin hnim te chu aron riphei sun bok a inven na nei chun Chris chem te chu nget taka humin a hoi kwal shreka aram sa hlau om takin aron bei thu tang ti chu a hlau ber ani a torchlight ti thimin car headlight jok an ti eng le thul engma chuan aron ti boi zui ta lem lova reivak lawa chuan a chawlu tuk chu a chathlave dai bok atuk zingaron har chuak chu ake alo zamur murmai fangmir rualin apem le hliam na lai an bom sak chu lo ni in a in beng fai rang hle renchem taka tuya in hnu chuan mikhwal tlangwal Chris a wallet thlau a char hlawa uluk takin a ID ta chu an enfia a thinarim tul mai chumini chuan nilengin car chunga chuan atang chhun zoma tranpui tu mel reng an ron lang thei bok silo adu emo du lo emo chumi zan po chuan car chep zet chunga riale mai chu angai don ni na lang atuka chuan Chris bokha aron lang le nola tranpui hnekin aron diriam shep le ngal an thangloka luikama chuan ina om thu soin anei tu te nu pa po an ron kir le watarin thu an thrila engwangin nge khama tlan liam mai na chan azot ngal bok chutia zona nge om tak taka zo lai chuan an khum shrep tura angai lain Mallory chu angoi mak thunga engtin ma achang boivel peilo anu dewa ero tuile cho amamo thu aron soi sapa amaero chu abei seilok ange in Chris chuan enga ma angai saklo thung ai turken te chu phor chuakin an ei khum vela
huat thal om taka trong chun zomin mi pat mei chiat na lam hoi topic bok aron soi chuak le ta ani zo na duk dak lo tak takan zot kual vela trong kam khat main anin chang lem lo chutia abei anga meloria trong du tak tlat lowa chuan Chris beidong chu a tho ta thut mai ho maya tum ta ka chuan mallory chuan angai ngam le silo azona ang chu ngei om hlom hle ma se thatakin a chang zela atopa chuan apple pum khat aron phor chuak veta amai ro chu dot soitlata hriatna anei le a mallory chu alo hlim ve to veinen a apple pek tum chu lalet le in a hosan le tadai mai aduang thapa a om lo ani vai chuan a che dan angei om chhotul tul don ani mel hle ni atla a khuapo athim le tranta mallory chuan Chris document bokha phor le in an ching let vela atopa chuan a u nau nu elaitan lekha nu chein alo thi ani hlau chuan amo phurtu ber chu Chris ani thu aziakta ani car chunga arem chang la ya chuan Chris ID le athuziak po mu chhuwa mai thei turin athuk ru thlap bok khua thim nu chuan boruak po avot vin ngal tuk mai car chunga chuan mallory chu akhura khura ti theidang vak aom chuang silo akut hlei chuan motor chung chu an dap kual vela cigarette bomb le lighter a mu chuak hlo a mu thei ang te chu fom khomin ayatan an hal ngala amu korman to takte po chu kangral vek ma se poiti na reng anei to lo Miami nu chuan alo ching diara amu hilton chi atin sazurual hian anron ti har zok mai abulvela chuan anlo vakwal nuaya rap hle ma se amang ang to lutuk chuan abei ngal popa kar cha bi mangin pakhat chu achulhum nge rei takril trama om to ania wangin sazusa chu mutai zui apum zai hongin akochungan paite te a mei chep thale in asa chu a hem minta ani sazusa thial nuang no pa chuan chutiang din mun chelutuka an ding tamai chu a in khongai thuta nukul trawin a in sut fap mai chumi nu chuan Chris a wallet bok chu an en non le a anupui le afa ti thalak ni om takhi a mu chuak nol mai amai ro chu atan tong kai na reng an nei lo wangin mudzai a rel le ta zoka a chau to ema wangin reilo te a chatla zui ngal dai bok video hi part then ni in adot le po upload to ania comment box a emo video description a emo a link kan da kha click la en chun zom le ngal ro le